September na Naupang sakazakwa somriat pakhat chu fawang ni dang ang bokin Germany kho pakhat echinga chuan aronin herchuaka tin Naupang dang arwal puite angin Ursula Herrmann-i tanpo primary school aluni ani a chuwangin hemikum na hi chu thianthar chhar hun school lama inti hlimna hun ani a ani kumsoma upatan chuan anga hlel om tak zet mai Ursula hi a thian dangte anglo takin school a po anung chang a thafal hle a ama hrim hi rin ai takin a puitlinga chuwangin zirtir tu te du sak po a hlo thin khop mai kumsoma upavelek lanima se infiamna angaina a piano hantum velte po athiam viau bok tin thir sakor chuan athiam hle a an khobula gymnastics zirna hmun omchuna po regular takin akal ve thin tuna school la hanlu ta a he athil ti thin atuina tak tak te hi school a chuan ti chhunzomna thazok om theidona alom hle Ursula hian unau pa pakhat nein leizon nu pakhat anei boka apa hi zirtir tu ni in anui housewife ani thunga September ni Naupanga sangkhazakwa somriat pakhat khan Ursula Herrmann-i chuan school chu alutrana chu mini vek chuan harsana nei ho lovin a hole mai chunhulama chuan anutapa Michaelanen chuan piano an tuma hei hi nidangpoa anlo ti fo thin ani tlaidar nga ani a an khothen omlok a kho omve skondorf lama chuan gymnastics zir turin athir sakor chuan a inkhal chuak le ngala he hmuna hian akazen eta I skondorf khwa a chengnen gymnastic I anzir thin tin skondorf khwa hi aging atang hian kilometer thum chau ani a kho inkara hian pasal thate sapel na thin ngo cha deuh omma se midang po an kalfo awangle exer la thin de ba ka mountain bikers te po an omvereng awangin Ursula hian hlo ena po a en lova chumini po chuan tluang takin an gymnastics zirna hmun chu a thlenga nidang ang bokin thatakin an practice so chuan inlama homai lovin akazente inlam skondorf muna chuan len koi chu atumta a hei hi an in aging atanga minute Naupanga vela tlan chawahla ani nge meiche Naupang pahnih te chu hlim takin anin koma zanria te eidunin anin fiam bora tlaidar sarile minute Naupanga arik chuan Ursula nu chuan akazen chu ron phonin afanu Ursula chu ron hotir to turin atia thuoi takin Ursula poina akazente in chu dar sarile minute somni chuan achua santa ani khwa chu thim thet to ma se aloti than le kong alo bel em to ani awangin Ursula chuan hlona nei mi alovin an kholam chu thir sakor chuan apana akazente chuan alan thei chung zong an thlir ve bok ma se minute Naupanga chung leka in thleng mai tur kha ahuna a thleng tatlat lo chuti akazente in achua sanatanga darkar chanve aliam to hnu po a an in ala thlen mi alo wang chuan anu mang ang chuan akazen etai nu chu awa phone le a ma se etai nu chuan an in achua sanna are to thu alo hril si heta ze chuan thil fel lo a omani ti an ring ngal maya an mang ang tan ta hle amma saberin police an ria tir ngal fata chuti line Ursula pa le apate chuan skondorf kholama an fanu zongin an tlan chuak ve ngal bok Ursula pa chuan aging atangin skondorf chu ke in apana chuti line apate chuan skondorf atangin aging chu ke bokin aron pan ve boka pasal tha te ram chhuwa channa chen spars forest lu ka kongpuya khan ramsa mu tur an om ngai lem lova ma se ti pal thil tu an ron chhuwa pal ve theithlat awangin chu Ursula khan atong tamayam niang ti tepo an ring tarum mai kong tuan chuan a kha tokin Ursula chu apa le pate chuan an kawvak vaka ma se tu ma chang tu an om lova anu ma taknial po mu tur a om lo darkar khat aliama police te po an ron thlengta aging le skondorf kho in kar ram hnoi chu zanma ni se ade chuwa police te le mitlomai ten Ursula chu ngor takin an zong ngal char mai firefighter wisathiam te nena ron thok chuak an ni hlom boka mu mai in be sei deuh vek an ni aging le skondorf khwa in kalpona hi pani pathum omma se Ursula hian anin pannan hian amarsi lake bula kong chu azo ngei an ring thewa hei hi nidang po a local phone ani a akong hriat belber ani bok shortcut ani awangin anin thleng tur po hian minute Naupanga Naupanga velpak thir sakor hian tlan angai lova chulai hmun chu beipui thlakin bozong tu te chuan omzenei takin an han zonga
ma se zan ani mai ba ka ruwa asur vereng boka wangin duangin an che hlei theilova an bozon po ati chuan ople mai zandar som pakhat le minute som panga aritoa police uisa thiam hruai te chuan dil atanga meter som ni vela chuan arselai thir sakor chu an hmuta a thir sakor chu konga tlua hmu ani a ma se anei tu arselai ero hmu tur a om chuang lo zan khuwa zon chhun zom zel ani a police te po tamzok ronin som khomin zawzokin ram hnuai chu an dapa chunglama tangin helicopter hmanga zon ani bok tin longmang tele tuithiam ten dil kha an enfia boka ma se chu ti chung po chuan arsalai sul hnudang reng reng hmu ani lo tluang zel September ni som pasari ani a arsalai bo atangin darkar som thum paruk ngot aliam to beiselo takin arsalai chungte chuan phone call mak tak mai andong tatlat mai apai na lo changa hello a hanti chuan tuman anron changlo aron call tu chuang ngoi tlata anua secondary lo te chung remoi jingle anti mai chu voi ni aron playa ada tadai mai arsalai chungte hian khari moi kha eng remoi nge ani ti anria a bayan third radio station in an man thin program karlaka anze thin ani call an dona tanga dar kar khatnu vela call dang voi thum lai andong le a hemi tumpo hian an call don hian omzia vak anei lo police te chuan lo record ve ma se tuma in omzia an thria thiam chuan silo wangin anda thave satli arngot mai phone call an don tu ka chuan arsalai chungte chuan khoya tanga ron kal nge ti hriat lo le kha andong le tanol maya chule khapona chuan argenti hain ziak nge envelope chu hongin a chunga thu in ziak chuan han chiara German tong chetaka in ziak lo ni in chuta chuan ifanu chu kidnap ani a anung chunga I hmule du ni chuan Deutschmark million ni atlan nan I peka nga yang ti alo ni a tin police an ko emo poisa an pedu lo ni chuan arsalai chu an tha ngal tur thu po a chuang bok an thu an zoma poisa hi an pedu ni chuan phone call an don le nuwa jingle remoi I'm play zo nuwa an pom thu an soi turani ti thu po Thailand ani nataka chuan hele khai hi police ten arsalai anzon tak tak ma athleng turni aduan ani mela ma se postal department lamin anron pek mai lawa wanga ron thleng tlai ani mel arsalai kidnap tu hian poisa chau adua arsalai a kidnap thu hi police te amo midang te hriat adu lo ni in alang bok ma se le khathon athlen tlai ta ka wang khan tuna chuan mitinin an threta a aduang po in a che thei bi kerlowang film khur taka achet lo chuan arsalai chungte aron contact na man ro engkim mai chu police ten ama aron chuichui theina kong ani vek to dona wangin atan chuan film khur angai ve via wang chahnulam ani a Naupang rubo tu chuan arsalai chungte chu aron call le tangeya anni po lo in ringlok sa to annia wangin arsalai nu chuan phone chu lo changa anfanu an hmulet na ani dom phot chuan an nei zong chu ui to big lo ma sedam takin an fanu chu an hmulet angem ti mol chu a hriat du ber ani wangin arsalai nu chuan a fanu chu aladam nge ni ti chianan aron call tu hnena chuan arsalai kha aladam nge ani ti min hriat ti ro min biak tir du lo ani poin anau telem ming pahni tal min hrilla adamani ti kapomang a hanti po chuan aron call tu chu atong du chuang mi alova min chang ta che ti a han an khum chuan phone chu ada ta dai mai arsalai nu le pa Herrmann family hi mi hausa zok an nilova an fanuta na poisa phu tam tak po chu an tan nei ngai na a om lo ma sedam taka an fanu chu an hmule don ani phot chuan engkim ti an huama chu wang chuan arubau tu phut po chu an pom mai chau ani ma se an ni hi chung ko thata kan wangin an thenom ten an the chiang le a atul phot chuan ti in poisa an ron tho khom ta a ti chuan an ron tho tling khomin an mamo ala tin bak zong chu sarkar lampoin tumsak aron tiam ve ta ani September ni somni pakhat ani a Herrmann chung ko chon le khathon dang andong le ta heta hian tlana sum chu anin pek dan tur po aron chuanga amai ro chu tlana sum chu amakamakin Naupang rubo tu hian aron san tatlat mai million ni atang khan million za a loi aron sana tin poisa chu suitcase chunga da a arsalai pa chuan Fiat 600 rong eng manga ron hlan turin atia aron hlanna tur hmun le ni chu alaron hriat tir le tur thu po achuang bok heta hian Naupang rubo tu hi achim om ve khop mai heti hun lai hian Fiat 600 hi Germany a hian alawang khop maya
Mase he motor mang khera ron kal tur hian phut an ni a tin an thria than nan dar kar khata kilometer som kwa chakaron tlana suitcase zu konga ron thlo chho top tura hria tir an ni le zel bok engpo chuni se Herrmann chung kwa khongai tu an pung zela sarkar lampo ain hong zau zel bok tlana sum tur chu an nga le tamai ngaklel takin arsalei chung te chuan le khathon dang don le hun tur chu an lo thli renga mase le khathon chu soilo phone call tak ngel po don ni reng reng a om talo karhni lai aliam le hnuwa Naupang rubo tu hnen atanga engma an hria zui tak silawa chuan police te po chuan arsalei bo na hmun ram hnuai le a che vel kha vadap that le an rel ta a police zarwal manro thatak tak nen an thok chuak nge nge group te in thenin mani chanlam tur thawa anin zar phara group tin chuan uisathiaman keng veka metal detector an nei vek bok October nili zingdar kwale minute somthum ania arselei bo atanga ni som pakwana ani to Bâwm zona lai vela chuan officer pakhat chuan thil a chui pala a thil chui en tura atiang kena a han hol deuh chuan thil korong ni om tak ri hi a reta tlat mai a thian dangte pun thuaya an han en chian deuh chuan leihnuaya chuan thil in phum lian tak mai hi an hmuta an han lai deuh chuan blanket buang an lai chuaka chu an han po chhuat chuan thingphek an hnuai lam lu na kongka ni om tak mai an hmuta ani ti chuan thingphek chuan kar chia a an hnuaiah chuan thingphek dang alo om le a hei hi rong hringa hnoi ani nge nge alen zong hi centimeter somsari pahnih ni in centimeter somruka hlai ani bok police te chuan lak chhuah mai an han tum chuan alo in kal that thlap awangin olsam tak chuan an hong mai theilo player le thir tiang te nena an bei fet nuwa an hong thei ta rama a chung an han en chuan an rin lo tak main arsalei ruang chu an zuk muta ani ruang chu an la chuak thuaya postmortem turin arang theiang berin damdoin lama an kalpuita a police ten an thil mu le hriat te Herrmann chung kwa an han hril chia chu an tuar na hle mai engtin nge athi ma in soisaka tuarem pong sola tokem ti te chu an zona ani ngala mase police te chuan postmortem tura arwang an thon thu le chumi ma chuan engma an soi thei bik lo thu in an chang thung arsalei chu turuk bo nge ni a he hmuna hian tu in nge da nita ang ti chu hriat alani lo a postmortem result ero aron chuak to a soisaka ni lova a omna boma khung ani hnu dar kar chan ve atanga dar kar nga in kar vela athi ni a hriat ani bom chunga hian arsalei hian han tal boi tumna anei lo ni a alana wangin boma da ani don hian damdoi pek ni a hriat ani a an damdoi man hi nitrous oxide nia doctor te chuan an ngai bok chu wangin athi na chan tak hi engdang wang ne lovin Naupang rubo tu hian boma tanga boruak lu le chuana tur asiam that tok lo wangin arsilei hi oxygen tla chamin athita ni in alang bom chung han bel chian hian Naupang rubo tu hian arsilei hi hemuna hian threndeu ri atum ngei ni in alanga chu wangin bom po atilian thale centimeter za som thum pakwa sang ania telephone booth ang dewin atung zonga leya phum lu ani thutna turte po omin in thierna tur po a om ngala tin ei tur tlema zong le tu in tur po chhop ani bok thutna buldeu loka hian radio a oma Bâwm thar channela tune ani a hei hi arsalei tlan nana poisa phut tuina ati rik thin jingle play to station thokha ani tuin tur bottle pathum ba ka insilna tur baketa tui a om boka tin fanta ken som pani omin chocolate bar paruk a oma biscuit packet paruk omin apple juice po a om bok tin chewing gum pack ni le medet ba ka le khabuthen khat chiar tur somni pakhat la ya oma hengzinga hian comics bu Donald Duck romance novels le thrang bu te po a om tel bom atanga boruak lu le chhuana ni hian tui pipe man ani a ma se hei hi bom siam tu hian atifu chia lo ani mel oxygen lu theilovin boma chuan carbon dioxide ain siama chu chuan arsalei po chu oxygen tla chamin a siam ta ani bom chunga arsalei hmu chua ani hian investigator te chuan thu thlenga thu in an hmu a alu chu alo dak hleka amit po alo ching bok ain fiamna thomhno chu amal chunga alo oma ama hi phuar ani lo arsalei omna bom hi keji somruk layarit ani wangin ama kidnap tu hi mi pakhat aya tam ani ngeirin ani a
hetiang taka Bâwm rit chu mi pakhat mai in heram hnuaiah hian ken lu chi ni in investigator te chuan an ring lo Bâwm an phumna hmun hi ram hnuai ngo thalai tak ni in mi te tlaw zen lo ani a chuti chung chuan Naupang rubo tu te hian mi in an ron hmu mai lo nan Bâwm chung zone velai hian hnim an lo dah hnok ve hle bawk police te chuan Bâwm chhûng-a tang hian fingerprint pakhat an hmu thei hlowa mahse a hmun leh hmai hi an lo dan cha har lo tuk awangin mipui tlaw mai thenkhat leh hawk dak ve hrim hrim awanga ron kalten an chil phut vek to awangin arsilai phum tu te hniak leh hnu hmadang ero hmu a har to a hmu pawh ni se tu hniak nge ni a tu hnu hma nge ani ti an thlir rang thei to meu lowang arsilai an zon lai khan police te chuan bell wire pakhat dil kama khan an hmu a atir chuan Naupang thil maya ngain an ngai sak lo mahse hetia arsilai ruang an hmu tak nu hian bell wire kha ama kidnap tu te khan arsilai lo thlen hnai le hnai lo hriat nan an hmang ni in an ngai hnu hno a enchin turin an lata ani Ejim khua le a che vel te chu arsilai laka thil thlen dan chung changa chuan an thin arim hle a nu le pa te chuan an fa te po an mani in pona an chuangam to meu lo media lamin bengla an vera chanchin bu le TV lama te chuan chhuat chuai ni awangin arsilai voina in khoma po mi an thahnem kher mai a then lo du tho lutuk ero poi khoi zongin an che a an ril runa dan tur po ngai chang lova arsilai chhung te lo interview tum chen an tam khop reporter pakhat arsilai voina in khom nei laia a chung te ron zar boi chen tu phei chu arsilai nutrapa Michael chuan a hmaya alo beng nge arsilai voina hun manzo ani a tuna chuan police lam te chuan an ti tur an hailo tunge arsilai rubo tu kha ti mol chu an boi pui alo ni ta a chung le khat rang te chu thu zo fia turin amalte te in an han ko phota tin Naupang rubo tu hria emo ama hria theina tura information pe thei apiang hnena Deutschmark singthum an tiam nge bok chuta reilo te chungin police te chuan phone call rang an dong ta sup mai hengan don zinga hian a tamber chuan he poi khoi tu hi Mr. Werner Mazureka ani an rin thu anon soya ani hi kumsom thum pakhata upa car mechanic ne in nupui nei lai ani a fa po pahni lai nei to ani ama hi pasang tak in khai thliar thlor ni in amel thatang a in athin ero a chele thung tin arsilai te in atang hian a omne hi metraza le tlemvel chau ani a michen khatte soidan chuan ba angai sak lo hle a mi rang hnen atanga a batling khom hi Deutschmark nuai khat le sing li lai ni in an soi arsilai ruang hmu ani atanga kar hni na chuan Mazureka chu police ten thu an zot fia ve ta a atir chuan soi tur a hrelo hle a ma se hnu dewa arsilai bo lai hian anupui le a thian dang pahni nen board games an khel thu a soita a chu anupui le a thian te po chuan an bompui awangin police te chuan ti ngai nawak an threbik lova a in chuan handap sak thuaka ma se engma hanrin hlel tur an hmu lo awangin an kalsan le ta amai ro chu a fingerprint chu an lata thova ti chuan Bâwm chunga fingerprint an hmu le Mazureka fingerprint chu an khai khina an be se lo deuh main aloin anglo chu wangin police te chuan Mazureka chu hanpu le zuizel ngaina an hretalo ani police te malak na ranga Mazureka chu filim zel ma se arsalai thina chuan engtin ematala ain nam hnoi chu an na ring thova kumsang ka zakwa somriat pani January thla khan athiandang pani tenen man ani le ta a nieng moza chung thu zo fia ani hnuwa man ani theina tur thil thar engma an hmu theilo wangin police te chuan an chhuwa zalen le ta ani ma se hemi hnu thlakhat na leka mi pakhatin Mazureka mi roi pakhat chu arsalai bo hma lok khian ram hnoi lama ain khal lut lai a hmu thu a soya suadur le bong tu thlo po apai ani ome police te chuan he pa hian zui thuaya Mazureka thempa close pa fingera alo ni a mechanic ve tho lo ni in amai ro chu anna lama tui em hran lo ani a atir chuan close hian engma in nam hnoina anei lo thu a soina sa hle a mase police ten zo na tam tak khir tak an han zo hnu chuan September sangka zakwa somriat pakhat khan Mazureka ngen na angin khur chu ram hnuaya alai ngei thu a soita a he a khur lai awang hian Mazureka po in Deutschmark sang khat lai le color TV apek thu a soibok tin a khur laya Bâwm phum ani lai po a hmu thu a soibok police ten close chu a leilai na hmuna ruai tura anti ero chuan close hian a ruai theilo thunga a omna a hriat to lo thu a soi
close in puan nawang hian police ten arselai rubo tu le athina in nam hnoi tu man anin be sei to viau lain close hian athu soi chu dot ani thu le police te a hlawa wanga phua chop tamai ani thu asoi le ta a tingai na dang om to heklo thu boy engma siam sak lovin an chhuwa zalen le taringot mai kumsang kha zakwa somriat pahni khan aging khwa boarding student pahni chu police te hne na ron kalin arselai zon ani ilaya police ten anlo mu to belwire kha anron kengnol mai an soidan chuan chimbu kan umna lama an mu ni in an soya in lama honin hunrei tak chu anlo da thato ni in an soibok ama khan police te khan he belwire hi anlo mu to tho ani kha an ngai ruat dan chuan arselai kidnap tu te hian he belwire hi arselai local le kallo in riat tirnan an hmang ni in an ringa mi pakhatin arselai cholo en thla anga amu vele mundang lo chang tu hne na belwire mang hian an riat tir ni in an ngai bok anu zela forensic team lampoin arselai chungte le khathon dona khan match cho na nu ma an mu thu anron soile tatlata heiwang hian police te chuan arselai kidnap tu hi zirlai Naupang ani ve thei thauti an ring ta a he an rin na be chan tur hian Bâwm chunga comics buzinga khan drove a Fiat 600 ti kha a oma he hi arselai kidnap tu hian tlan na sum anron pe khuna Fiat 600 kherron mang tura ati na nen khan ain zom thei tlata lekhabu hi kidnap tu hian a chiar ngei ni po in alang chutia be sei po nei to lova an omlai chuan kumsang ni pali khan he KCN non le ani a investigator te chuan ama an lo chuina zong te chu zirchiang non le in arselai thattu nia an lo rin le zong te chu amal te in an chui non le veka tuna chuan DNA test na khol te po lo dam to in alo changkang to bok nen chungte ne na tangkop chuan thapui an han thole ta a vanei thlak takin arselai rubo tu DNA ni nge yangai chu asul nu chia atangin an nei thei ta hlau mai ti chuan chu mi mil tur chu an han zong ta a nasataka an be hnuwa DNA database ami pakhat nen chuan ain milti an hrechuak ta tuna z chuan investigator te an lom thara an case boy puime kumtam tak an local puito chu a hmor an bok theidon ta ni in an ria an lom khop mai DNA milpui nei tu chu an hanzir chiang thuaya crime record lo nei sa to tuna po Munich penthouse muna nu khosa thei tak Charlotte Boyding gari awok luma wanga jail tang me kaniti an han reta a tinama hi Charlotte wa nge ani nge a kumsom thum pathuma upa ani ti chuan ani chu arselai ruk bo ani le athina chungchanga chuan thu an zot fi a thil in mutok lo a om tatlat mai tuna an mirin hlel hi arselai rubo tu khanita se arselai bo kumsang kha zakwa somriat pakhat khan kum sariatra kumriat emolek ani dona khatiang in ruk bo na le bomrit tak mai chelek tur kha chuan Naupang lutuka thil thei ani lo tin soito angin ama hi Charlotte atha awangin tuna hian dam chung lungin tang turati ani mek zuile ngala ma se heta tak hian zonalo omta chu engding ye arselai ta na bo matranga DNA an lak le Charlotte thattu DNA hi alawin mil dai theini tuemoin le patrangin DNA sample hi anlo chopolpal emni zok nge genetic profiling data hi adik tok lo engkim mai chu rin thu vek ani le ta tin kan hriat le tur chu arselai rubo tu hi manchu ani ma hawin German court lam chuan tual thattu ani theilo anti a ama kidnap tu hian tha atum lova tlanna sum manga khulchua tir tum mai ani awangin tual thana ani loti court chuan asoya chu wangin arselai thina tak hi chu tual thana ni lovin accident liao ani atibok hewang hian German dan mangin he case kidnap le accident wanga thina ani a ti chuan a case po kumsom thum thleng chau anung ta ani chuti ni ta ka wang chuan police te point tuna chuan kumli chia hun an nei to a hemi chunga an la chui chuak lo zel ani chuan he case top mai tur ani bok investigator ten DNA manga until chui asukuk tak sia chuan kongdang an handap le ta a atir phata tanga an lorin hlel close pa finger le Werner Mazureka bok khan an kir le a ma se heti lai hian close hi athi to awangin aladam zok Mazureka laka chuan anin sorbing le ta investigator te chuan Mazureka chuan en thlarrenga a phone te po tap sakin anzinga mi then kha chuwan tlangmi anga in siamin ama chu anvakom thina a in chu check sakin a DNA po laksak anita ane mase police te base lo tak main arselai kidnap tu DNA ni an rin nen khan ai mele ta chuang lo tlat
a in an check laia an hmu chu tape recorder ero zirchian turin an lak sakta a investigator terin dan chuan he tape recorder hluizet mai hi kumsang ka zakua somriat pakhata arsilai rubo tu in tlanna sum aron dil truma jingle music a play na khania an ngaya tape recorder zirchiang tur hian sound expert an kowa arsilai nu le paten phone call an don laia jingle music an lo record ruk te nen chuan an han khai khin vela ma se expert te po chuan chu tape recorder chu kholam fel tok lo na awma wangin a sound a chian lo thu an soi le a amai ro chu arsilai rubo tu in jingle aron play na kha ani thei ngeya arin thu a soi thung ti chuan investigator te po in chu ni ngeya an pomta ane kumsang ni pariat me ni som ni pariat khan police te chuan mazure ka chu arsilai kidnap tuwa pu in an manta a kumsang ni pakwa khana chung thu court a ngai tu ani in hemitum hian arsilai chung te chuan an fanu bona le thina chung changa an ril ruti tharna le mai ni a an ngai awangin arsilai nutapa mai kala chau lo chu tu ma an tel lo a chung thu court in ngai to na hian mazure ka hian poi khoi tu ani lo thu a soina sa hle a chuti lain prosecutor lam thung ero chuan ama puna tur chiang tak nei lo ma se arsilai thatu chu ama nge ani ti chiang thei tu tur evidence te naw anon chop chuak chau thung mazure ka chuan lebatam takaneya ama la electric mechanic mai ani sia atan hanrul ngai na om lova tlanna sum be sein arsilai hi aruta ani anti a tin ama hi repairman ani ba ka workshop te naw ane wangin arsilai omna bom po kha ama siam ngei ani thu an soibok tin heng te ba ka hian mazure ka hian criminal record alo nei sa to boka document lem siam le thil ruk lampo alo chi nual thin to awangin arsilai ruk bo po a hre lo tur thu an soya anun ron zia soizel nan rong taka ui ati hlum chung chang po an soi chuak bok kumsang ka zakua samsari pali khan an bolhlo boma bolhlo chu ui pakhat hian alo haya chuata chuan bolhlo chu atladar nuai mai mazure ka thinrim hian ui chu phur betin freezer a thi thleng ada ta a anupuin chu me siam tuma an fridge han hon chuan ui lo khongvek to chu a hmuta chau ani ome anua soidanin mazure ka hian ui chu athil ti suala ka hrem ani kha Siberia khowat lama ka thon ani ve mai ati mia mai heng zong te hi abe bom ve mai chau ani a prosecutor lam in nga na berzok chu evidence pahnia ni in pakhazo ka chuan sound expert in jingle music play na kha tuna mazure ka tape recorder hi ani ati wang ani a ma se hemi thuwa hian mazure ka chuan he tape recorder hi tun hnai meya second hand ale ani a aleina hi kholai ani wangin azuar tu ero a hriat to lo thu asoi aleina hmun nia asoya misang sang te zo kwalin tuman tape recorder hlui zuar an hriat lo thu an soi thung evidence pani na zok chu close in puan na kha ani a prosecutor te chuan kha adik nei an ringa close an alei lai khor na hmun a hriat to lo thu asoi ero ama sahim nana do soinia an ngaya mazurika khan close kha poi khoi na hmun le ami kidnap a phum na hmun tur chiang takin a hril vek tura an ngai nget tlat bok heng evidence ang te hian jury lam te lung ati oi to kaniang kumsang ni som khan mazure ka chu arsilai rubo tuwa pu ni in thiam lo chantir anita a dam chung lungin tang turati anita ane atir chuan nu pui po he boina hian in nam hnoi nia pu ani a voinga moza chu court a ain lan ve mana ma se evidence that tok lo wangin chua zalen anele ta ane kumsom thumdon case unsolved thailo chu tuna chuan chinfel alo ni ta a police te chau ni lo tual chung mi he thil thleng rapthlak tak mai hrepachin chu an lom viau hloma ma se arsale u nau pa michael ber chu alung oi tatlat lo mai mazure ka chung thu court in angai tu ma lok hian michael hi arsale case file en phalna pek ani a police en he case a an file lo nei to zong hi phek sang ruk la ya cha ani a khatia afarnu rubo tu le athina chungchanga mo phurtu a mazure ka an han pu taringot kha michael lom na le lung oina thlen tu ero ani hau lo afarnu thina chungchanga mo phurtu hi a huwa a hriat chuak ngei po adu ma se midang ati tu ni lovin an lo torve ero adu lo thung case file a check na atangin le ama lo chui ve na ang atangin afarnu rubo tu a mazure ka an pu thuringot chu alung oi tok lo ani pera engtin nge police te khan close a zungol vei do soi rat mai achang phei chon azurui ton lu tuka wanga ram huai te po muhial thin tu thu soi kha evidence atan an man thei ti chu
Michael Makti le lung oilo na ani pakhat boka tin police chen ama an interview lai ngei po in close to soi hi abuai chuarin athu soi kalmang athak chen ani a tin close no pui hlui po in close kha mithachia le zom tholutuk ani a in hlo tur po ni se leilaya kher chuan ram hnoi pilri la le ngal a pelo hul hualang alo ti ve bok nen chu mai ba ka bom chunga DNA an hmule close DNA ai milmia lo mai boka chuaya poimo ber mai zok chu close in puan na kha engma sign nan om lova anhua investigator ten an chinchia anzia chhon le chau ani a chu wangin andu du an belin anzia kim lo theiti achiang reng bok hengte awang hian close in puan na kha arin tlak lova kha in puan na wang ringota mazure kaloman kha thilti chi ani lo ti in Michael chuan a soi tin sound export ina tape recorder le phone call in lai china asoi phei ka chu a oilo zuala Michael hi music teacher an inangin sound lam chu alo hreve nuala chu wangin sound export in tape recorder a play non le na manga phone call lai an music play na tape recorder nge nia asoi chu apom theilo bok soitongin Michael hian mazure kai hi athan hrim anilova poikhoi tu diktak afarnu thi na mo phurtu nge hrem adu wang zo ka hetianga soi boi hi ani thu asoi mase court lam chuan Michael thu hi anlo uksak vak lova an thutluk na po ngai tu athat le an tum chuang hran lo amai ro chu Michael hian kong rang dapin kumsang ni som pathum khan mazure ka chu afarnu ruk po ani na le thina chung changa mo phurtua pu ani ba ka ama nge po na sataka rilru le thluak lam har satna anei pha thu soin zangna dom na euro sing ni choi turin aphut nge heti apu na chan ber chu zangna dom na hi abe se wang ne lovin an KCN non le se ati wang ani a Michael hi zangna dom na pe kani don chuan mazure kai hi diklo takin pu ani a thiamlo chantir ani thu kota hian a thlen vele theyanga lo the lovina chungchang hi ennon ani vele theido na ne ma se heti chungpo hian Michael be selo tewin court chuan mazure ka chu Michael hnena zangna dom na euro sangsari peturin atia mazure ka chung thu po ngai to non ngai ani lo thu court chuan asoi non bok clear tu tam tak te chuan case chui cholo hi kan ngai na lo tlang le trina amai ro chu arsalai case atang hian sap kan ti ho meu po anfam kim bik lo zia alang chiang le a case tam tak chin fel ol sam tak takom lain arsalai case ang chi chin fel lo hi kan India rama ngat phei chuan atam zok ani thei hialang kan video mi lo hlut sak thina wangin inchunga lom thu karon soya